Juni somni pariat sangni pasari khan Grand Junction Colorado cheng kumsom thum palimi Page Bergfeld chu chin shiat lovin abova police ten anan chui chian chuan khotlangin nu felle thania an shiat fate tan nu ni tlingzo tak Page chu anrin ang alo ni hlek lo maya athuruk ten omle chop em an hai chuak tatlat mai kumsom thum palimi Page Bergfeld hi apasal Rob Dixon ele an fate pathum nen Grand Junction Colorado an khosa apasal te hi chung kom thei tak an nia wangin an khosak po asang hle chutia an nei po an ei sen lo lai chuan nei bel zel chak na in robathin lung chu azar boita sumdon na pakhata $1 million chuang zet a invest vengot maya arin le abese angin alo hlok silova an chung kwa chu an lo tla chetanta khosak an lo ti sang ve laklo to boxia rethe om dan chu an thiam ta hlek lo mai sumle pai tlak chamna chuan an nu pain kara chuan ngong thalo tak nein hote te an thu ain mu lei thei talova in haule in niala tanga bultanin kuttepo anin thak ta hial ani ropa chu a an a chelea engma poisak nei lo tual tha hial po shelo ang tein an nu chu tong khum thina tong kam chetak takin a an khum ta fo mai a nuwa phei chuan a che boro sot ta hlea an nu ku ta thlaga wangin police te po an lo in rol zeu to ani chum khat phei chu a thian nu bula pe chi chuan a chunga engemaw thil thalo tak a thlen mai a hlau thu a soi nge chutia an han tlak chiat chhota ka chuan pe chi chuan a thei angin ma alo lavea sumdon na lam an lu chil ve tanta rin ain alo timi zek mai nau pang ho tan den studio te siamin lam azir tir thina amai nuama ti boka anun po ahlim vele ta deu marketing lam te po atui chil chhota zela company pakhata thokin chungkwa achom chu alo ni ta der mai heng zong thok pa hian zinga afa te skula ashuai veka bana anti tur nei anga te po atel kol pui man veka afa te tan nu ni atlin le amai ro chu apasal nen chuan anin rem thei ta meu lova kumriat chung anin nei nuwa kumsang ni paruk September thla khan anin then ta nge ya pechile an fate pathum chu Grand Junction a chuan an cheng zuya pa berropa chu Philadelphia lama apem zuita ani pechi chu apasal nen anin then tanga rei lo te a atlei rol laia abial pale apasal hui ni bok ron bigel nen anin renew lea amai ro chu an omna ain hladdewa wangin in hmuna hmun big pechi te na tanga dar kar ni kalvela spot thadeu an neya chuta chuan an hring nun diary chu an chiar dun ta thina ina anin rim ngai lem lo niom tak ani June ni somni pariat sangni pasari alowin her chuaka pechile ron ate chu tumdang ang bokin anin mu fo na hmuna hun limom tak an mang duna tonle ni turte soidunin thatakin anin thla zandar sari borvela pechi chu a chen na Grand Junction lampanin ain khal chuaka afaten in lama an lo ngak thapa nu berlen na chudar kar ni kalvela ni wangin nau pang ho point alo thlen hun tur omang chu antin zone thiam ve vek toa amai ro chu zandar som pakhata po alaron lang thei tatlat lo chutia ahuna po inala thlen tak mai lo awang chuan afanu kumriat mi jesse chuan anu chu an kola atlang thei ta hau lo mai aumna signal amu mal lo deu ani ringin an beinon le tria ma se a kol tlang thei ta reng lo afa te chu an mang ang to hlea amai ro chu an nu chunga chuan eng em a thlen an ring lova abial pa ne na in mutura chuak alo ni bok nen atuk jing tal nga thain an sia ti chuan ril rudam zan lo chung chuan an muta phota atuka khwa alo wara page mel reng mutur alo om ta chuang lo lelama abial pa chuan biak tumin alo dail vengat ngat toa atlang thei big lo ti chuan amang ang ta hlea rona chuan Grand Junction police te hena abial nu bo thu chu avari pota
police te chuan page bo thu chu apa Franka an vashila ani chuan page chu fate ngai sakmi ani awangin zanlama holo mai chi ani lo thu alo saya afanu chuan to swal engemo atok ngeya arin thu police ten hena chuan alo soibok ti chuan investigator de chuan page zon na chu anhan thok chan ngala poi khoi tu ni thei o marin te anhan ngai tua page mun nung bertu abial pa abo thu report tu ni bok rona chang chuan bulan han chanta phone record atanga alandanin page chuan zandar kwa vela rona chu biain Grand Junction athen thu avashila rona cell phone chuan Grand Junction atanga mail zani somnga ahla den varamuna signal tower amandai boka ti chuan investigator de chuan rona chu rin hlel na chantur engma an mulo nu chui tu te chuan page pasal hlui rob dixon record hlui anan haya anin nei laya anupui kutlak achin thu aloin ziak kwaw mai asul nu duam lo taka wang chuan roba chu rin hlel kai ber alo ni ta a ti chuan chui chen deuh thain an hria an han bo zui ta ngala roba chu Philadelphia lama apem to wangin investigator de chuan an han pan wanga anupui hlui bo thu chu hrilin thu te an han zot fia ta roba chuan rin lo tak main page bo thu chu alo tuar na hlea in chen to ma se aril ruwa ala thi lo thu te soin anupui chu alangai sakhle niin ain soya afin fianan tum engemo zat biak tumin alo dial ngat to ani ti phone record atangin ashiat theya tin page bo zana Philadelphia aum nge ani ti an fin fia theiboka ti chuan ani po chu investigator te chuan rin hlel lis jinga tang chuan an thai chele ta chutia apasal hlui te pani filima ngai an ni ta ka chuan investigator te chuan hoina lam tur an shetame lo ruang char thu emo page bung ro engemo tal mu ani thu emo eng report ma andong thei silova an mang ang ruta he page cell phone mandan te chu an thei china anan zir chianga an rin lo lutuk thil rap thak le ten om sala an mu chuak ta tlat mai page chu afa de ta na nuin pezole an khotla nga po za kai ve chin ni in chun lama nau panglam zirtir le company marketing lam na athoka chung kwa po a chom zo na ro e amai ro chu khoi en laya nu za om le taima page kha nitlak nuwa ve thung chuan ram le nam mel ma alo ni renga eizon na tenom tak alo kalpui reng mai no chizor manga sum don na site pakhat Models Incorporation noya thokin zanlama pa ho ta na service na tenom tak alo kalpui rengti an she chuak tatlat mai chun lama page ni in zanlama chuan no chizuar keri alo ni dai maya tin kumsom ni vela ni lain nuam tol na hmuna te sarwakin alo lam fo toa anule pate point pakhat ma anlo shiat puilo chung an thil chui chua zong te chu bengwar thak hle ma se an case chui lai ti nok tu le ti ching chivet kwal koi tu mai alo ni ta chu tiang sum don na ten om lutuka chuan rin hlel tur mi tam tak an om thei dona a hau tak chal don tin engang thuruk nge hai chuat tur la omang ti po hriat ani to boxi lova investigator de tan chuan alu hai thak ta hle ole kan lu a hai ve tak main like ka han pele zuwa ila he channel la subscribe lo ten khonga in min lo subscribe bokula tin notification ka yon chuan video thar lo chua piang in izon boy ngai lovin YouTube lama kan ho tu ten anon shil zel don che ani chutia thiani telen zong shoot kwal angai ta ka chuan investigator de chuan an na chu anamai don lo hle ani ti an hai big lova amai ro chu tha lovin na chu an thok ta zela July ni khat sang ni pasari pechi bo atanga ni thumna investigator de chuan call poimo tak andong ta road 23 a motor dan mun pakhata Ford motor sen kang aum thu report andonga pechi motor angchi ani wangin investigator de chu man mo takin road 23 lampan chuan an thok chuak ta ngala amunan wathen chuan car sen lo kang u them huam to chu an wa muwa anan endik ngal zunga
pechi car a bozana a khal nge ani ti an shetheya car chung velte chu kang chne hle ma se investigator de chuan uluk zokin anan zir chianga driver seat dan chuan an mit alatatlat mai pechi chu fit nga le in chili le ka sang ania amai ro chu a car khal nung bertu chu fit ruk bor veltal ania ngai ti a seat dana tang chuan an shetheya car nung lambung rodana ani tin hun mandan aziana adairi an chara kang chenwal to ma se abo ma nili chung a hun mandan aziana chu po thlakani ti a hriat thei tuemoin fin fiana thubbo atum ngeyani ti investigator fing tak tak te chuan an man thiam ngal maya an sul nu om the angangte an ti chia ti hai rual anilo a mai ro chu poi khoi tu chu tunge nia tuin nge peichi chu rubo tiero pol khat zir lai te na photosynthesis zia zoang chia ania tu main a channa an pe theilo tin abo atangani thumngot aliam to wangin nungdama mu pe seina a chaw ta hlea amai ro chu arwang ber an la mu miau lo awangin engma nem nge ngot thei alani lo a motor akang ti an hria an chuina tangkai thei tur thil engemo ti chiat ani ti po hai rual ani lova amai ro chu investigator de chuan rin hlel tur tak yel po an la shelo chutia an zon mu tak mai lova chuan an veng mi puita po an ron pen chuak veta mi za chuang in pechi zon na chu an han thok ta ni engamazat an zon nuwa pechi na veng Grand Junction atanga chimlam hlavak lo highway 50 an ti hmuna chuan mail som panga in car bialvela pechi bungro then khat chu in hlat angreng tak taka an char ta pheu mai an thil charte chu thil poimo tak tak asum don na bank account check te a fate medical certificate ti te ani nuk hloma pechi te ang nufel le in chengwong tak tan chuan chul top kho ka lo chuan chung lekha poimo te chu apai mai arinom lo hle ti chuan ngai dan pakhat alo piang chuak ta pechi chu tuemoin arubawanga police ten ol sam taka asul nu an ron chui theinan chung a lekha poimo te chu lo thei lovin apai chuak nia an ngaya investigator de chuan pechi chu anung damin emo thi in emo engang din muna po omse zong mu thwai donin anin hria an phur to hle an ui sathiam te ruain pechi thom noa arim atangin an han chuya ui fing te chu anan che thara lui lampanin an liam thata dual mai police te chuan an zui zela lui kam pakhata an ui fing te chu an top tatlat mai tui chunga chuan a ngei rin na alian ta hlea tui hleu thiam te ruain na satakin an zong ta ngala ma se engma an muchuak tareng reng lo investigator de tan po khotlang mi puitele peche chung te chu an mai zom tran ta hlea fin fiana dang an nei that tok lo wangin peche bonia a cell phone atanga object te chu uluk zokin anan chui thale ta object nung ber chu abial pa ron anin bidang peche ron betu te ho chu models incorporation a an customer te ninge yarin te an ni hloma chunga call don thanem tak zinga chuan papakhat kum som thummi George Coraluzoan voisom ni lai mai a kola tin jima in ti papakhatin chun lama voi thum kolin tlai lama voi ni a call bok jima call chuan a zong hi track phone prepaid phone chikhat booking shan pangai lova man ngal thei chi ania a number po chui a har salo hle ti chuan investigator de chuan a number atang chuan jima track phone wireless leina chu anan chui ta juni somparuka Walmart dor atanga hral chua ani ti an hre thuaya ti chuan Walmart a chuan kalin CCTV record te anan ena track phone leitu jima in ti chu kumsom nga parukmi Lester Jones ani ti an hre theita investigator de chuan Jones chu anan chui chiang ta ngala pechikaran mu na bulmaya mechanic na thoklai niin anupui lui kidnap le kutthla ka wanga zel bang te po lo zu zak to ni ti an mu chuak tatlat mai tin anrin hlelna ti zual turin Jones chu palian tak fitruk le in chinga lai sang ania
chi car an hmu nia driver seat om dan le apian hmang chu a in mil riau mai ti chuan investigator de chuan Jones paliana chu thu zo fia thain an hria police station lama an kota chutia station lama zona an zo chung chuan investigator dangten in lama Johnson nu pui chu thu an lo zot fia ve mek boka pechi bozana chuan khodanga azin chua dai thu soin apasalom daneng ma ashet pui lo thu asoya anu pui la ka tang chuan eng thu thar ma shet tur awm lo police station lama po investigator ten thu anan zot tran dek deka Johnson chu apor hlea alo phanasa nangyang mai juni somthum pathian ni zandar kwale dar somin kara an door light off thei ngila wangin off tura akal thu asoya chu pechi kar kang chungchang report an don hun nen a in mil chia mai investigator de chuan Walmart the CCTV record te chu anan entira atira chuan ama ani lo thu soin atang na samai amai ro chu investigator de chuan ama ngei nin an hresia an han dop tatak taka Jones chu atang rei thei talo atopa chuan soda leitura akal thu le earphone po a leitel ngal thu sein atong boi ta nuai mai zo na reng chu achang noi sot lea a soito te o kati chumi zok chu na chu tiang ka soilo ti tein achanga mule mal anei hlei thei talo pechi thona model incorporation chungchang te chu anan zota Jones chuan chu tiang a hriat lo thu le no chezuar ala songkolai lo thu te asoya atang na hle amai ro chu om dan te le a chet vel dan te a pian phung zong te atang chuan rin hlel lo chi zia zang anilova ti chuan investigator de chuan pechi ru bo tu ani nge an ring het tabur mai dop ani chung chuan police ten an thona mun te an lo dap char boka thil tangkai theitur enge mozat an lo muchuak nual mai leka them pakhat an chara pechi anga khopui service te ho ming lis enge mozat alo ma chung mei che ho chuan eng bra size nge an hak ti te lo mut pui don ta se eng ang posi nge a mananga eng angin nge a chet kwal velang ti te alo ziak treu mai tin mi pa spring tinge udam doile samlem pani an mutel boka Jones chu mi pat mei chiat na lama tui hal ve tak ani ti hairwal anilova chuti rwal chuan aril ru akim zan lo ni te poin angai thei chuta anrin hlel na chu chiang le zual nem nge nan pe che thona company product pakhat an mu chuak lol mai tin pe chi a call na ninge yarin track phone pek na kor tele pe chi size mil chi bra pakhat an mu bok an thona do kan bula khon war tui bom ain hunga an manager in chu khon war tui bom omna chu an dana mun pa ngai ani lo thu alo sei ve bok Jones chu investigator de chuan an hwal chep to hlea an thil mu chua zong te chu pe chi bo chung chang nen chuan ain mil thap zel mai an ui fing chor tangka in pe chi kar chunga an rim hriat te chu an han chui tira John sarim nge ani ti an fin fia theya ma se pe chi chu hriat po a hriat ngai lo thu le a bo thuwa chuan in nam hnoi na pakhat ma anei lo thu a soina samaya atang na hle until mu chua zong te chuan John sa chu pe chi ro bo tu nge ani ti tar lang chiang viau angin lang ma se fin fia na thatok tak ala om chuang lova ama pe chi berpo an la mu chuang box si lo an rin hlel ber John sala ain puang du der box si lova man ngot thei ala ni tlat lo investigator de chuan mi sang pariat lai an han chui zui lea police station ate shwain an han dop ngiala engma an mu chuak thei chuang lo an zinga chuan rin hlel om zual deuh cocaine edik pakhat chu oma ma se engma fin fiana tur an nei thei tlat lo investigator de chuan pe chi chu anung daminemo thi nemo an mute ani ngot lo chuan chui zui ngai na an shetalo ti chuan case chu are ta vung maya pe chi po chu mu tu reng aom lova Grand Junction mi bo chu zon mu lovin aom mai don nin alangta pe chi chung te chuan an tuar thiam lo hlea
aruang empo mulova chutia abozon na chol san an ngai tur chu an sha thiam theilo amai ro chu tingai na aw miau silova investigator de chuan case chu an khar taringot mai page bo atanga kum lizet aliam nu kum sang ni som pani ni puilain page te chen na in atanga chim lam mel somruk vela hla weko county atlang lon te chuan mei cheru ro ninge yarin an chara akhaberu borvela duct tape a in char nge ru ro chu forensic expert ten te sang an nei nuwa page Burkefeld ti ru ro nge ani ti an chian theita abiang ru borvel te chu atliak rem ruma na taka vuak le ngai sakani ti hairual anilo page chu ruk bo ani nuwa tha ani ti investigator de chuan sha theima se postmortem turin ataksa berom lo miawa wangin athi dan dik tak chu an sha theita lo ani ti chuan an case chu mi bo case atangin twal thana case aloni ta kumli liam ta an lo boy pui shep to chu an han chui thale ta amma an lorin hlel to Lester Jones bak chu amo phurtu ni theio mangtur anom lo anina taka chuan an chui masak tum khan finfiana nei tha to ka anin ngai to amai ro chu a victim ber an la mu lo miawa wangin kutkol in buntir lei thei alani lo pechi athi ti nem nge ania a finfiana ta na aru ro nge mu chua ani ta ka chuan khodang hoilovin an lorin hlel to sa Lester Jones chu district attorney remti nain November sangni sompalia Colorado police te chuan an manta ti chuan September sangni somparuka Jones chu court ma ain lana amai ro chu an hanin king tak taka Jones chu tual thatu nge ni ti finfian na thale rin tlak aum tatlat lo ama ber ain puang du boxi lova fingerprint emo DNA emo manga finfian na solid khong et ot chop chua tur om lova athat lai mit nge ya mutu anom boxi lo rinain a hau tak tadai mai amai ro chu prosecutor lam te chuan Jones chu thiam lo chantir ngei tumin thei top an chua Johnson ha thona muna antil mu chua zong tele Walmart CCTV a athalak te chu phorin page car seat dan le Johnson san zong chu ain mil thu te investigator den zona an zo laya a chan boy dan te chu judge ma thanem ngai takin an aw chua puya ne na chan ngei po an in be sei hle amai ro chu page chung tele an ukil te be sei lo lutukin jury te anin lungrual thei ta tlat lo jury sompani te zinga pakwa chuan thiam lo chantir ma se pathumin a thiam lo na an sha thei tlat lova hang jury puanin Jones chu a him talel mai court tutluk na chuan prosecutor te chu an lung oi lo hlea page chu azan lam nun chhonom lo taka wang chuan ngai poimo a hlo tok lo nia an ngaya jury te chuan an mu sit e ma wangin a tharau po an za lova hlei nei takin thutluk na an siam nia an ngai amai ro chu Colorado district attorney Dan Rubinstein a chuan Jones chu shremna ma chonti nge ya duwa chutia zalena om chu angai thei der lo tunlaya Black Lives Matter ti thupui manga mihang nun na po mingo ang thova a hlut thu an aw chua puyang deuh hian den a chuan All Lives Matter ti chu a thupui berania page chu engang mi po ni se anun na hlut zia a hria rorel na dik a mu ngei theinan theitop a chuata ti chuan November sani sompruka page Burkefeld case chu an appeal thalea court a chuan thu shetu sang anan ko chuaka page fanu kum som pariat mi Jesse chuan kum ko kalta anu boni juni somni pariat thil thleng a hriat angte a soi chuaka anu chu zinga na kalturin a chuaka zanri ei hun omang vela alo ho tur thu a hrila chu anu o a hriat nun ber trum ani thu mitui tla chungin a soya anu chuan a mangai thu le an u nau chu angai sak thu te ami zia chu mi in engang poin lo sei ma se khovela nu thaber nia angai thu te a soi boka tu se tu pani na tan Lester Jones anu pui Ellen Jones chu courta ain lan velea pechikaran muzan pathiani tlaya apasal chuan ina chua san ngei thu soin a door light off tu makalangin in soima se ngai zong dang neya arin hlel thu le chu angai zong ne na in mutur chuan a chuak nia arin thu a soya an thu hriat chu beng war thlakin ngai nom hle ma se
jury teril rumin tur khopin Jones a thiam lo na an la hai lang zo chuang lo chuti lai chuan police te chuan thil poimo heavy u chuak lutuk an ron chop chuak hlau mai kum ko liam ta Sergeant Art Smith le Jones te phone anin biak na police ten zir chian tura a motor an shen sak chu peklet an tum thu Sergeant Smith chuan avashila a chen na hmuna an wada sak thei thu le adu chuan ama poin aron lak an remti thu te a soi boka ma se mak tak main Jones chuan arwang phum na hmun aron zot nia aloin ngai tlat maya Sergeant Smith chuan chu tiang a zolo thu a soi nuwa po Jones chuan min zot alom ruang ka phum na hmun min zot alom tin a chang tlat maya amak dang dai khop mai athil ti swal chu amain chungrila ain sherana police te tong kam zong zong te chu angai koi veka pechi ruang asong boldan ringotin naril ruwa lua wangin Sergeant Smith tong po chu alo she swal ni in alang defense attorney lampoi na client chu thiam chantir tumin thei top a chwa vea atirarin leli zinga telve kumsang ni som pakata thito George Coralu zo chu puthluk an tum viawa amai ro chu maktak main Jones chu kota chuan ain puang thut maya pechi chu atha ngei thu a sei chuak tarup mai defense lamtan tingai na aum talo ti chuan kumkwa le achan vezet aliam nuwa Lester Jones chu Page Burkfield ti ruk bole tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu rel anita ani Jones chuan Page chu atha nge ani ti puang chuak ma se atha dan le atha chante a sei chuak du tlat lo Page pa Frank Burkfield chuan afanu chu mi ten engang point ngai ma se amangai na adai ve ngai lo tur thu le amu sit ve lo thu asaya sumle pai mamona asana wanga ezon na dum lo tak alo lu chil chu poyati thu soin afanu har satna po engma hriat pui lova alo om thei chu a in thiam lo hlea voi khat chau tal han ko lea ngai dam dil adu thu asoi athatu Lester Jones chu siam tu in he khovela alo din ve hi poi ati thu asoya amishing puitana tangkai na pakhat ma nei lo lungai na le boina thlen tur liaw liaw lo piang ve nia angaya engtika ma angai dam thei lo tur thu asoi bok